ole siat angin kan chanela kan apon masak ber umar ruatana athil siam chu engine oil chethok kan ti asiam chu kha tununa hian test anei don ania ichuan alo thareng am ti kha an test don ania ne chuan athil siam chu hi alei to te chu kan hrianga midang te chuan han siam ve midang ten han siam chuak ve tho het yang hi tin lo hri ta na chuan kan lo mu ve po to yu te lo ma te po midang siam te po kuma ro ta siam dan bi ka hi nia atang lam deuh hlek em o ti tur ania a chan chu amei al hi tian an al top lo press tu ti mai ang mo atiang amei al ron ti chak tu ang kha an pit telania ni chuan tu na hian a test dona chu kan en chin don de bete kan han kam china hei in chua po khulo bete chuan hei hi a hi mu theng o a hi ge san ne nei nam le ba hei the ta he len hei a cha sa de ba ya eng lo ne nei nam ren ge chet no ne nei nam ren a kan ti sei du chua a ku a ge sal ka kha ge sal ne nei he lai nia al kha ti sei du chuan tia gas te po sim tur kan ti chen ti kan han her na ka tiang deuh kan a her niam theya a her san thi ni mo tina ti siam ni a tha khop mai nam ren ge chet ne la nei nam ren chuan hei hi hei a far ke ke ba bete po so bor mai dip khaya ka ni mai farem hai ti ai nia drip khai ang mai ti kha hai tep phia wa in hai thil siam hen en wang ila thamia oil bomb ti mayang boxi ti hen ulu deuh mai hen an siama hin khom het per sar hin in rong te he ka puluka ti mayang anga ulu taka ka ania tin chuan tuna drip ang ngaron ti atep phi tuna an tinan heta al na laya zupetu khani mo heta tang hen dul ape tam the dul pe klem the ni tuna tu e rong bol ka man mo ya ka thil siam tur ka man mo de kan ti chun na sa de ula ka ange len de mai tur ne tin tuna asoi ta khan kham ati al chak tu to kha sang de in her te ya chak lu tin in te ni mo dole kan sim to nge kan ti chun kar niam le mai tur ne dip khayang khuan a kop che ti hian hei a far ke wa ni ti hian ti kha na top ren kan mu kha al po khu apol rai mai ni mo al po kha han in la apol phat mai ni atiam khop mai bete kan han kam china hei in chua po a khulo wa ni chuan hei hi a hi mu theng o a hi ge san ne nei nam le ba hei the ta he len hei a cha sa de ba apol ngal lutuk pa mo nam ren ge chet no ne nei nam ren a kan ti sei du chua a ku a ge sal ka kha ge sal ne nei nam ren gas ke ne la nei nam ren chuan hei hi hei a far ke wa dip khaya ka ni mai farem mana fara masih ku en ula afar ku tam lutuk law mo masih ku en to dip khayang khuan a kop tin athil siam a hek law me mani ti kha kan sei du ba kan engine on a hek law ni ti kha na top ren jing lai eng ma zat e rong bol the mo ti nga engine on pakatian ka khan ya kan sia dangin kina han kan huwa ai order du tan order the reng ni kina hian hai kan mong hian
order thaya phone number asiam tu kumar wata phone number ani kan tar chu he hi chuan kan lo contact anga kan order chur don netin i mi engemaw zat in an order a hral liam to ani tuna pawh hian order a awma asiam zel boka tin hei baka hian hei cooker dana teng te pawh hi asiam thianga an nalh khawp maia nun deuh dak deuh na siam thiama tin gas norna tawlai liam te pawh siam thiama chu baka tuibur thorna khawl te pawh hi siam thiam ani tuna hian tuibur thorna khawl te pawh hi asiam to a in siam le tur te pawh tuna hian machhop ania siam le atum ti te pawh kan hria in chun tuna thil siam hi yang kan aron test chin ani a tha khawp mai a an te kha pawl nalh em maia tin tuna chung gas te hi lo heka man te lo to wa mấy chem lo khawp ya phei chuan mấy kan tua to lo thing chang lama chuan kan tua khawp ya phei chuan tuna thil siam atang kai em le zual don ani mo hei thing tua lo na hmuna te yang chuan atlo sia a hek si lo a engine oil hi chuan lo le ve nge ru ti kha kan sei tu